tunang lai khovela chuan thil changgang towa WhatsApp te po kemani chawina ka lo en mo kan ti po khamin lo en bezel thei towa chumi in ven dan chung sei don ni ama saberin WhatsApp ai lu tanga WhatsApp web a khan lu tanga to na ka tiang he chu mina lo mang ve ani chuan an man ve da na khan ta tin computer a yan kan scan ta mi chu browser tang scan ta hian mina lo mang ve amok te mani ve po khan an phone pang ke lo po han ti hen ka lo pang ve the reng ta chumi chu ni ta je chuan kimi khi computer thang khan log out ma chu ti hian lo en vezel don ta signal kan nei hot chuan ti hian lo hu vezel don kan kan message dong zong zong te han lo hu ve mek don ti na ni chuan in ati top dan tu na kan soi don ni WhatsApp a thai lut lenga eta thi to da hian menu a hin lut anga WhatsApp web mai lut anga chuan ta hian khi mina lo mang ve mo ani chuan ki tiang hian long ban laka form o computer ti khi me tu ran dia ta hian ni huna log out ti metanga ki tianga lo omani chuan min an lo en ru ve reng amo ibial pa mo ibial nu po han lo chui ru ve reng thei che di na ni ta ni le kha jong khan e ka lo me channel te me lo subscribe me lo share sak ve don ya